Khaile Geronimo crime kan lo lang leta ama sain #originals chungchangi kan soile lokonge ani Ramlun North Aizawl North College opposite SBI ATM booth bulchia noma branded thomno pekok bag maza futsal booth tite chapal tele thilsial tak tak kom chau maya an bungro nei te hi authentic a ori vek ania in lo vedor venge ngi donia tin an bungro te hi amuna inva en man chi alo ni point Instagram lama #originals ti khalo follow la khata khan an dor bungro te en thein an tar chhuwa kani #originals Ramlun North Aizawl North College opposite SBI ATM booth bulchia khan an omani lo vedor venge ngeyang cheu he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie nau pangte ani lai atangin Tamika Huston hian zailama eizong professional singer ni hi atumber ani thina biakin vela de po alo solo veal alto thina ni khovela zai thiemin ti siak na ro pui berniangai American Idol a de po Atlanta Georgia audition an nei trumin alo in lan ve to nge amai ro chu endik tu te mizon ani lo te po aniange a thleng sang hlei theitlat lo music producer sang te bekwala theitopin in lama ain zir reng boka aswang to naram chu atak chantir ngei tumin thopo athokarim nangyang mai amai ro chu avan neina ain her chuak lei theitlat lo maya an be vengel poin an lo nol le thin tichuan zailama eizon tumchu akonga thui ziale a hau tak zialo she chovet tel tela zoi muangin ani tumpo athak ve ta sheta kumsom ni paliatlin meu chuan milar ni ain damlo en kol tu ni athang ta zoka nursing school a ain ziak lut ve ta ani achung tele atrian de soidanin Tamika hi Nula harwang tak lim thei tak ani mela thil thar han machona fan ngai lo ram han fante shiat lok lo thil han ton te hi anuam ti zong takani thu an soi thin hun ola nei hlek chuan khodanga ain khal chuaka ama chau poin azin wang pe ani kumsani palini puilai po khan chu tiang chuan azin chuak le turan ngaya amai ro chu kar ni chungot chin hriat lova an om ta ka chuan a chung tengai a tha thei ta hlek lo chu tiang chen biak po thei lova om ta ka chuan thu nei tu te hriat tir mai thain an hria ti chuan anu terep ka hawardin juni sompali kumsani pali khan Spartanburg South Carolina police station a mibo report avathe lut ta top mayani police chuan thilom dan chu luk takin an lo ngai tua Nula kumsom ni palimi karni chung te be poplo chu tiang chu an tan thil thar ani shan lo an niang rol hi chu chung te laka han hel mai te midang biak pe mi alo te han forbo ve zoi te po aniang chu khatiang chin hun lai kha ni ti an hret chiang hlea kan fanu kan naw hi chu tiang ani lo ti tong kompo an dong hnem viau chu tiang chon police te chuan an ton hriat atangin ngai dan te chu han nei ve bok ma se thutluk na siam tu turan ni miau lo wangin an na chu an tho angaya ti chuan Tamika invain dik turin police officer pakhat hi an tir pheita akota chuan a motor mu tur om lova kong khar po aloin kal fel khap mai mundanga awmani don hi tirul rupain ante kwal vela tukver pakhat in kalmu mal lo hi awa mu fu ta hlau maya chuta tang chuan in chung lam chu alut theita pindana Tamikai uile ano te engama zat an lo ma an cher hlom hlea han en mai poin chomu malan eilo na arei to hle ni ti a hriat theiani ama sha chiang tu te piangin Tamikai ran ngai na ziale abikin awi te phei chu angai sakin aduat hle ni ti an sha chianga chu wang chuan hetia ngai tha taka an lo om tamai hi ngai that lo na tham atling viau ani police officer chuan pindan dang te anen kwal lea amai ro chu ngai han ti that lo na turemo 100 lelom deu emo eng thil ma a mu bel to lem lo in chung lu ru na nu ma dat thalang ke mo
kong ka kar chiat na mo po mu tur om lova Tamika om na lam han chui zui theina tur po pakhat ma hriat tur om chuang lo case chu a serious tang ring viau maya nu chui tu te chuan bozon na chu ti tak zeta tho chulin an sheta Tamika chung te po an mai thei to lo an mani laina tu te le than rual tha te nen mi bozon na le kha te siamin ko thler mun sanga an tar te thluwa maya ama Tamika an muzo lo ni poin akar 1991 black Honda tal lo muemo om na shemo anom chuan tin akar thalak te po chuan an tar chuak ve boka achin chang engamatal hria chuan thunei tu te hria tir thoi turin ngin na thu an chuat taringot mayani ti chuan Tamika bo thu chuan Spartanburg South Carolina khwa chu a fan chuak ne ta hlea mi zongin an ngai ventin soila kan soi sualom love Police lampoin an na thokin Tamika chin chang shim engamatal po hriat chuat thei dan kong an dap ve renga om na an hriat thei mial takin tin a bank account le phone record te an endika ma se an biak po thei lo ni atang khan a phone record a po eng ma mu tur alo om chuang hau lo maya tin a bank account po a khoi chemi alo ti a hriat thei boka chu ti ani chuan mani du thu nge zin boemo bi boemo chu ani lo mel tar yau mai abo tangin kar ni ngot aliam to a phone le a account da paisa te amang mi alo boka ngai han ti thatna chi zia zang ani to lo ti chuan nu chui tu te tan chuan rin hlel lis ngai to chan alo ngai ta chu tia malak dan tur te an rel ho nak lai chuan police station a chuan papakhat aron teilut nol mai chu Terence Moss ani in Tamika bial pahlui ani ole kan kaltui man like han pele lokila tine channel hi lo le subscribe lo ni chong khoi mian subscribe su ve ngala notification khoi on page one video tharlo chua piang in i farzi thei don ani Terence Moss chuan Tamika bo thu chu alo hriat ve thu le poyati thu te aron soya Police te na chuan a theina zon a puya in huam thu aron soya chutia a engama ma aron in petop mai chu chan puina lam hoi zong chu ani te me maya a mai ro chu nu chui tu te chuan rin hlel turan lo ngai tu lai me kan ni boka Terence chu chui chiana chak om tar yau mai Tamika chu angai tu tak nge aron in tlo khal zok ti chu hriat vat angai ani ti chuan nu chui tu te chuan Tamika le abial pa chanchin chuan an chui zui ngal chara alin ngai zong uluk ve hle ani ti te in khata cheng dunin malam hun te po an lo suang tu thui ve man viau to ni ti te an hre chuaka tin an chen na po alarei lo thlathum vel chia alo lania han in ngai sak viau po ala om ve tho mai a mai ro chu ti khopa in zui nget to tui bil po lo in pek trom zak to chu eng wange in chen le tamai ngen ni ti te an chui chiang le a rin ai takin chanchin an lo nei bon ra reu phian mai zan kha chu anin nial thin rim dewa buro ka so sang chho viau ani mai thei Terence chuan Tamika chu a nek thal top mai hi lo nia chumi wang chuan Tamika chuan abial pa laka chuan FIR a the luda anin chen zui bok ti velte an lo ni riap mai Terence point kuda thlak ti hi abhabik lova amai ro chu atnek rualin ain thiam lo ngala a ching ngal rupa chap zoi in thupa choya heina hian tharau sual mi beitu awmani hi kantan in chenria thazok tin alin ngai zon na borok chu a hrisel lo thu a soi chuak ni in ain soi ti chuan anin chen tangeya Tamika chuan a thu boi thelu po chu a kal tlangpui ta zela amai ro chu court ain lan ma kar ni vel chi awm to tia heti hian chin chang hriat lovin awm zui ta ani Terence Moss chu rin hlel lo theilo khopin sul nu lo nei Holy Spirit lo phian maya chu ti ni ta ka chuan nu chui tu de chuan thu zo fia thain an hreta ti chuan atira chan pui huama ronin pe Tamika bial palui chu station a kovin alan kom chiang ta
rinlok ang ngein teren sa chu alungoi lo hlea zona po a chang thadu lo tlat mai nu chui tu ten an ve thlem ngel poin engma soi du tlat lo maya ukil shet puina lo chuan in komadu to lo thu soin station chu a chua san ta mak mai nu chui tu te tan po han ti zui vak ngai na om big lova report lo lut ngai chana atulanga bo zui zel mai lo chu ti thei dang an nei lo ti chuan hunakal zela Tamika Huston ni bo tangin thakhat lai alo liam le ta der mai police te chuan an ton hria da tangin nungdama hmule anin ring to chia lova a chung tele then rol tha te ro chuan be se na chete an la nei vea chu po chu chete tak tak chau ani to ruk bo ni don se aro bo tu ne na tangin atlan na sumemo athil ngiat eng poron se hun viau to ma se chu tiang lam chu eng ma hriat tur om bok si lo a chung te chuan thanem ngai takin bozon na poster chu an la tar kwal renga motor tlan lai te dingin an petop topa chu tiang chuan an theina zona chanan lo la vengar ngarani ti chuan hunrei tak chung mason an nei to lo nuwa police station lamin kol poimo takan dong tanol mai le an khonu pakhat hian an poster tar chu alo muvea tomikai karniom tak chu a mu thu aron soi tarup mai chu vele nu chui tu te chuan a mu na mun ni a soi Barksdale apartment ko chuan vapanding ngal char chara chu tamikai ina tangin meli leka hla ani nge nu chui tu te chuan uluk takin motor chu anan endika tamikai car 1991 black Honda ngei mai chu alonia a chung anan en ngala ma se engma mu tur aom lo akiang vela ho te chu anan kom kwal ngal char chara ma se motor chu ron ding lai mo an ron khalut lai mo po tu main an lo mutlat lo maya akiang vela te chuan CCTV ti vela der box silo motor ron khal tu chu an she thei tatlat lo tu chui tu te chuan a chung vel chu uluk takin anan endik lea ma se in sual na nu mai mo ti sene mo po engma mu tur aom lo chu ti rual chuan a steering a fingerprint fielo zeti an mutsuak thei lau maya ti chuan forensic lamin uluk takin anan zir chiang ta an national database om sa man lo tok to te kut jung chang thlan en anan en mila ma se amil pui pakhat man mulova abial palui rin lelkai bernibok teren sakut zianen po ain mil chuang lo ti na ani chu abeidun thak viau mai amai ro chu kar chunga khan suitu te khan chabi boran lo char tel reng maya hanen mai chuan motor chabi le in chabi niom takania mase tamikai kar nen chuan in mil hau lo maya ain chabi nen po ain mil chuang lo chu ti ni chuan chabi nei tu chu tamikai bo thua mo phur tu chu ani arinom tabera a fingerprint an nei thei hlau phei chuan zon chua hu purom vak don lovani amai ro chu chabi bora chuan kujung chang thla pakhat man muzole tatlat lo maya a holiang reng viau mai maro chu thil dangan mutsuak le hlau mai le chabi pakhata chuan kot ang reng deu double A14 tin chu hi an mufu ta hlau maya house number tin ange secret code nge omzia hei hi an hriat vat anga yani ti chuan chabi dor zonga kalkualin chu chabi nei tu chu an zong tangat ngat maya van nei thak takin mason na an nei le ta hlau mai dor pakhata anei tu in chu chabi chu alo la she thei hlau maya min siam tir tu pa ming po ka ril thei chewalom ti pain a record bu phor chuak ngala Fremont School apartment tin alo chin chia kal mai chu a siam tir tu pa ming chu ni lo na atala mil puyom na an she thei ringot po chu mason na ti lo rual ani lo Fremont School apartment hi tun ma chuan elementary school thave takani thina ma se thokat lai tang khan tlak niam lama pan na sat ema wangin sarkarin misang sangin inatana an lua thei turin a chei dang lam ta ni ti chuan
nu chui tu te chu Fremont School apartment a chuan an vakal ngal vanga a building chu a vain kosom li paruk laia an lo ping danga ti chuan nu chui tu te chuan kongka pui ta la zong chuan an hol chuak veka ma se mak tak main amil pui pakhat ma lo mia lo mai ma se nu chui tu te chu an la beidong du tlat lo kongka pui ni lo pindan danga lo leom lo an en kual le chara ti chuan le an storeroom kongka pakhat ne na loin milta hlau mai chu pindan chu an nuai bera omania fur line tuilu na sat ema wangin current line pon lo chu chat veka bungra po ti thama mang lovani ti chuan forensic team lam chet lo hun veta chu pindan thim ra propa chuan nu chuina tangkai thei tur thil enga motal mu chua tumin anan bele tangar ngar maya zirchian tur thil enga ma chuan an hon vena ma se thil tangkai eng ma mu chua an nei tlat lo nu chui tu te chu an la beidong chuang lo chabi chuan thuruk enga motal aken teran la ring cheu maya apartment velemi te chuan an kom kol lain tu main thubeng war thak sei turan nei boxi lo chabi mol mai chuan an ngai tuana ala la ti chuan apartment manager an kom na tangin chabi chung changa an mutan lian tak chu afia takwar mai in lo tu anin son chua reng hian anin tala hi an thlak ngal mak zela chu ti ni lo chuan chabi spare khan la kol reng don sia du huna anin hluya khan an lu thei don ti na ni ti chuan chu mi pumpel nan chuan tala chu room dang nen an vo thleng kwal ta thin niin a soya om zia chuan he tala nei tu po hian he apartment hi alo lua to thin nge ani mela amai ro chu poilu tuk mai chu manager chuan chu mi tala an vo thleng na record chu mumalin alo chin chia tlat lo nu chui tu te tan chuan a be don thlak viau to mai thea ma se chabi case chu la ching fel lova an lain ngai tlat nu chui tu te hian fel kwar an lo la ti ve tlat lo ti chuan in lo tu te ming li zong an la chuaka chung ho chan chin chu amalte te chuya a chabi nei tu zon chua chu na pui bera an nei le don ani ti chuan ming li zong chu Tamika I chung te an en tira an mel shet tu matal an om lo an zota Tamika I chung te chuan lis chu an en thladen dena ma se tu ma shet an nei tlat lo ho le ta vek mai a mai ro chu a chung te shet ve lo thil lo sheru khiau tu Tamika I thian nu lo ve reng maya Tamika I chuan Terence Moss an en ban nu khan mi pakhat biak ve deuh reuh ang tai phia nei thua hril niin a in soya amai ro chu a thian nu chuan chu pa chu Chris ati bakin a hretlat lo maya a hmel pola mu ve lo ani ome nu chui tu te tan chuan han hlim hluina tur thil ala chuang lo Chris ati hming hrim chu US anga te chuan hming common turu ta ra nia zon chua hu phur khopang amai ro chu zon chua dan ol sam taka in lua tu te ming lis kha kan lo thengil man em lovang chumo ti chuan nu chui tu te chuan Fremont School apartment lo tu ming li zong chuan an en chuak le veka Christy ming pu tak chuan lo hau lo maya a mai ro chu ang teu ber ming pakhatan muta chat mai chu Christopher Hampton ani ti chuan nu chui tu te chuan a in lua hun chung te chuan an chui ngal chara Tamika I bo atanga thlakat nu vel chia in son chuak ani ti an hre thei ta chuta police record laman an hai lea sul nu lo nei thalo phiang sen le ngala nu chui tu te tan chuan a phurom chho ta viau mai Chris chu sang ni kum khan bank rok case a man niin kumni chung zel bang lo zut ve zak to hielo nia han chui zui lo phalchi ani lo chuta an han chui chiang le dewa parola chua lai dana bo chia da wangin ni som thum chung tang turin an lo shem le mek hielo nia nu chui tu te la kha chuan mak chu a chenne ve to khopang tin thil pakhat poimo takala
Tamika chin hriat lova awm hun lai vel ni an chut kha Chrisa zalen lai azel tan lo lai alo ni vele chia mai ti chuan nu chui tu te chuan thuan an zot fia ta Chrisa chuan Tamika chu a hriat ngei thu le anin kop ve zeu zeu thu te chu soin anin kara thil engom takom ti chu a phabik lova a mai ro chu tundin hmuna chuan a chin chang eng ma hriat lo thu a soi ve tlat mai ain biak na nun ber chumin cyclein galeng kwaldon atinin asoya ma se kalna tura soi lem lo ani ome chutia in puan na awm tak lova chuan nu chui tu te tan han ti chiam hlei thei po ni lova Chris chu chhuat tir phota uluk taka chui zui le thain an hreta zoka ti chuan atira Tamika car steering an fingerprint mu kha Chris kut zianen an han khai khina a mai ro chu Halloween mil hau lo mai nu chui tu te chuan makan ti ang reng hlea Chris bak chu han rin hlel turan shebok silo a thente phei chu an tot de up toa Chris chu hlap pop popa dop chho mai te po an du rum to ni a mai ro chu tinga kal ngai na po she to manglova nom lai chuan me che pakat hian chanchin lomom em aron thlen le tariap mai chunu chu Chrisabiel nu hluinin fa po pani lai an nei nge aron soidan chuan khatia parol dan bo chiata wanga zel alu le don khan Chrisa chuan a wallet local thaturin atia a chunga chuan an nu fathalak po alo la da ve renga ma se thisen niom takhi chete kai niin asoya chu anen dik du phot chuan remati thu aron shilani chunu chuan abiel pahlui le afa te pa ni bok Chrisa chanchin chu engmo lo la shave nual maya Tamika bo thuan hriat cho hun lai vel khan Chrisa nen an chen dun thu te po alo la shave zel ani ome ti chuan nu chui tu te chuan Chrisa wallet chu arangin an walang ngala tisen niom tak kaina thalak chu anan endik ta uluk taka an zir chian nuwa mishing tisen nge ani ti an fin fia thea ti soran hlau ema wangin voili lai an en non nge ani ti chuan Chrisa wallet chunga thalak pakata chuan tisen a kai nge ani ti an fin fia toa a mai ro chu tu tisen nge ani ti lai takhi chui chual le angai don ani a masabera an mi bo zon lai Tamika tisen ani le ni lo hriat angai ta mi bo na ing tin nge tisen sample an nei theyang te po chen kat chuan kan lo ti mai thei ma se Geronimo en thang chuan kan hriat kha kan nu le pa te hne na tanga kan chom DNA awma chuta tang chuan an lamai don ani Tamika case a phe hi chuan anu le pa te an ladam ve a chu wang chuan ol sam takin DNA sample an la thea ti chuan uluk lutuk tak main an endik lea nu chui tu terin lok ang ngein thalaka thisen kai chu Tamika thisen nge ani ti an fin fia thei ta ani ti chuan an thil mu chu atharnen chuan Chrisa chu thuan an zot fia le ta a mai ro chu Tamika chin chang eng ma hriat lo thu bak thil dangala soi chuang lo nu chui tu ten a wallet a athisen an mu thuan soi poin Chrisa chuan oi du tlat lo maya athisen chuak nge ani ti fin fian an la nei thatok lo ti a shave kar te po aniang chu eng thil manin dop chuak thei tlat lo nie heti han ngai to mai chuan Tamika hi thlainga moza chung chin hriat lova awm to wangin abo ti a chiang renga a karan chara suspect wallet a athisen an muboka chu wang chuan pakla hisab poin athi chiang to angai theiani amai ro chu dan noya chuan thili akhir ve khap zel ruange mo taksai mo mu chuani photlo chuan thutluk na siam ngota rem tlat lo adu thu nge tlan bo ni lo ti tunge soi thei Chrisai tol tha case han orti ringot don se Tamika hi athinge ani ti fin fiana omlo thisen te chu ti palwang poin a chuak thea in zai pal te po om thei chu wang chuan Tamika chu daminemo thi nemo engtin po ni ro se an mu chuang nge ngai ani top mai ani
ti chuan Tamika zon na chungor takin anan chhun zom le ta chutia ma anan lak chho le lai tak chuan report poimo heavy aron lut le ta nol mai chu Chrisabiel nu nin Tamika case chung chang chu alo ngai ven hle nin ain soya Tamika chu abo hun lai vel khan Chrisanen anin zui ti po a hre chiang hlea ma se chu tiang mai chun chui tu te tan thu thar ani shan lo a mai ro chu Nula chuan chu aya poimo chu soi tur nei Chris chen na thin Fremont School Apartment room number 215 a chuan zan kha chu anin stranger guis line chuata thi sen kai ni om takhi a hmunin ain soya a hun lai ka chuan boruak lo lum chho pup to nen a lo ngai thu tak vak lo ani ome ti chuan nu chui tu te chuan an thu don bozuin apartment chuan va endik ngal thuaya ti chuan le fin fian a chiang kek kok tak mai hi an va mu chuak ta poi khoina mai po ni lo tual thana nu ma niom tak ti final nual rang rei roi hi an mutarup maya chuta le carpet an phok chia mai chu chuata chuan thisenalo kai nuai mai hialo nia afin fianan laboratoria anan endik le ngata mishing thisen nge ni ti annem ngetle ta ani tin chu mai alani lo forensic lam chuan pindan chung zong chu luminol an phul chuak veka chuta le light an off chia mai chu adet hian ade chu maya he pindana hian tol thana rap thlak taka thleng nge ni ti hai rual ani talo forensic lam chuan thisen sample sang chuan an lakhoma mi pakhata tanga chuak vekani ti an hret heya tin an DNA sample kol sanen khan an han en millea lau thon ruk ang ngein Tamika Huston thi sen nge ni ti an fin fia le ta ani chuta zet chuan Tamika chung te poin thil om dan chu an pom thiam mai angai ta an fanu chu a boral toa nungdamin an mule to ngai don lo ani ti chuan Chrisem ton chu avai thum nan anan kom le ta tun chum zet chu alo zal ve tarai mai lu chui to te chuan an thlen chin an thil mu chu tar te chu anan shila chuta zet chuan Chris chuan phat boi nom zia nei lo ti a hret hiam ve ta te po ani ange Tamika chu a tha ngei thu a in puang ta ani aruanga phum na hmuna police te chu a hruaya police station atanga mail som pania hla haram hnoi pilril takan luta ti chuan Tamika ruanga phum na hmun chu a kok ta chat maya a chin chianan thingtum pani hi in kokalin alo da nge ani ti chuan ruang chuan phorta thlasom pali zeta liam to wangin ru ro bak hlom turom to lova dental record atangin Tamika ruang nge ni ti an fin fia le tabok ani Chris chu in puangin police te hna chuan thil thendan kim chang heti hian a soya hazan khat chu chuak tura in buat sai lai a thom no lain Tamika chu aron kala ani chuatum chu Tamika chuan rem tilovin anin nial chhota chuarem tilo chan po engdang wang niloin mi chedanga kopti aman chuaka chu tiang thil vela chuan anin hau chhota zelani ti chuan boru kalo so sang ta tiala Chris chuan ain no na istiri chu ala loka Tamika chu atukhuma a chu tapop maya chuta athisen per chu a wallet chung athisen lo kai chan po ninge in alang Tamika chu ni khoshelovin om ngala chuata alet renga thisen po chuak nem le ani Chris chuan a bedsheet mangin Tamika chu atuama athom no dana pindan te chunga atnuk luta abula chuar lo om chu kong khar hiana na norphea ti chuan aleng chuak ta ani reilo te nu aron let lea tun chum chu Nula aron hruai hoa ti chuan an pia loka Tamika ruang om chung chuan chu Nula chu amut pui ta hemi chum hian Nula hian chuata thisen kai chu lo mu fu hlau maya ahun lai khana soi lang lem lo na
นุสุยนากัลโชตักตักนูคานรินเหลนนัยนอโลขัดตาอารอนใส่ชัวกเวตาอันนี้จูนุละหัวนัวจวนคริสจวนตามิไกรวงจุดาชัดดานอ่างไงตัวตาอาเชียนป้ามตระหัวติจวนกัลนัตัวลำโพไงตัวโลกลวินรวงจูอาพูดชวกตะตบไม่นี่อัตลันเซลามุนฟัลเดวจงาเมลสมปลีสตัดลันนัวรำหน่วยปิลริลตะกาจวนอวภูมิตาจุมิจัวอาพาร์ตเมนต์อาเลดเลงาลวังฟังอาเทียงอังอินอาปินดันจูอาติฟายามาเสียบุงรนัยเตจูอเบยทำเดียววังอินอาจารย์ลาจวนการเป็ดติไฟนะอาหดจปะอาไม่รอจูจุดจุงปอจวนอาเลติไฟเลยเทจวงโลแต่ไม่ไกลมอตอร์จูอันสารตักน้ำมุนาคานอวันนุเชียจุดตาเจียจวนอาจจะเบียดเหล่าปัลตะเหล่าไม่จูจวนสุยชัวเทนับมันรบไปโมเบอร์อโลนิตาอันนี้เฮ้ยคริสอินปวนนัจูนีอาไม่รอจูอาตุกลกอาถูจุดหลักเลยนตีปัลทิลถูเลี้ยวเลี้ยวทัดนิถูอาศัยเลได้ไม่จุดตีนิจวนอาเชมนับปอนเนบเดวโดนตีนานีมาเซโปรซิคิวตอร์ลำจวนจุดที่ไม่ตัลสวดตีรจวนตุมเฮาโลก็แต่อินคินตัวด็อกิเมนต์เลเอวิเดนซ์ในชัตตกโตบกาคริสจุดตุมเร่งวางตัวทัดนิเซียฟินฟิอาทุกลูกนันเทียงเบอร์ที่ตัวอาจุงทูเรลตัวเงียดแข่งินอันนินเปย์เซ็กตัวนี้ที่จวนกอดนี้อันเหลาแข่งตาโปรเจกต์ตัวลำจูอันจะเอ็ดตัวอาไม่รอจูอันนี้ขัดนานันจันเด็กคริสจวนเทียมเหลาทูซินกิลติปลีเทลูดเลเรวเสียเฮตียอินคินบวยง่ายลว่าอันเทียมเหลานันินปมงาลเฮียนเชมนตีเนบเทดานเอาอมบกเสียอาศิรุกลาทกชวกโปรเจกต์ตัวเตจูอันสเรมเลนีติจวนกุมสานีปารุคานคริสโตเฟอร์แฮมตันจูตามิกาฮิวสตันนิถาทุบวยจวนเทียมเหลาจันตีร์นีนดำชุ่งลุงินตังตูรินอาจุงทูเรลเนียปารละชัวปออันพัลสักโดนโลอันนี้โอเลเฮเคเซติจูอารับคลาคบใหม่กันสวยเบลเลดูจูคริสตันตามิกาอัฐาจานามุดปุยนุยกุมสมปังอาเจ้าอัลนิซุยาอาเปียลุกการวงออกมากุมทิ้งโลมุดปุยซุยบกตีนานียอารับคลากตะกันนี้ตินตามิกานูเลป้าอันโทนีฮิวสตันเลเจนิฟาริเดเฮียนอันฟันุทีนะฮีอันตัวนายินข้ามิชกรับทักลุตุกจังคานง่ายโอเลตักเทโตโลวาแต่ไม่ไกลเทียจังอากุมสมปฐุมนาอันอินาอันอินออกลุมนีนสอสประกาศแกน่ะไอินเซียกาให้ฮีคอนฟาร์มนดังกันไอเสียโลวาเอ็งปอนิเซเคสรับทักตักจวนนิเวนีคริสไอกุมสานีปัสริคานยูเอสันจินบุลาร์ตักHerald Journal ปลายเนนเซลสุงอินคมนันเนียคริสจวนตามิกายอัฐาจานาทิลเข่งอาลาใส่ชัวง่ายเหล่าเช่นขัดเตะอาศัยชัวกาขัดหุ่นลายคันอาเบลนูปขัดินอาฟ้าไปเมกาจุดตามิกายเนนันินเขานาตัมเบอร์โปอันเนียขมิจานโปคันจูนุมุตูร์จวนกัลตุมาตามิกายจูอารมณ์เหล่าเลียบุรุษก็โซซังโชตานินอาศัยอาเซลตันนัวอันฟ้าจัวเปียงทักิมลวินอเปียงเงนินอาศัยบอกคริสจวนใส่ชุนซอมเซลินกับหุ่มโดนแข่งขันกับเบรงที่เราเซกติงอยไว้ตั้มตะกับมิงละมินกกว่ามาเซมินช่างตัวรมต่อสีโลอดีอาฐานูคาน police เนี่ยอินเป็กตบไม่เตอาริลรุกมันรุมาเซงำงังโลว่าอาพุ่มนูปอคานไว้งมาจัดอวกัลเลียอารวงจุลักชัว police station นักลตังไม่ดัวจุ่มขัดไปจูอะไรชัวเงี้ยนินไอ้เสียมาเซเซลตันเละจูอัลลาวงอยไอ้เป็งอำเล่งังโลว่าอาพุ่มเฉลตันินไอ้เสียคริสเฮียนตัวทัดมาเซมิสวลนี่เหลาทูอาเสียเข็มจัวพัวจุดที่รอลจวนจนสวยขัดเปียกเล่ปอผู้เวทว่าไอ้เสียทูอาศัยเตลบอกนังกูนาวทุกลูกนัสเซียมตูนิตาลาคริสฮีจันสวยขัดอีเปเลงเอ็มคอมเมนต์เซกชันละมาอินใส่เวนีทุกส่วนนวมใจตุยมุดตุยมังชาเวกอุเล